voina chuan asura movie kanen chunzom lenga episode masa khan lu hawa inti segna huna tel ve thule anvaya olsam taka tha thu kan thli ho towa alo mutu te chuan makan tin chutiang no pang mai chuti taka achak chu oi haran ti hleni anho tu pa chuan thinrim takin lu hawa chuan thilpoi takati sual thuaron soya match be larik male antran tak ma participant danga thavek wangani lu hawa chuan poiti melo tak hian achak lo jok te tha chu anin ti segna dana ni lo em ni azot leta tupo thil diklawatia ngai tu chuan anron chau thei thua sei zui ngal bok tue motalin an ne thei chuan an hrem na chu pom vek tur thua se ani no pangte alani chunga tong huai ema wang chuan mi than khan ngai dan chuan ni to lowa lu hawa chuan a thian pa thi chu lo khoin lo ma chon pui vesel turina somani anu loka asura pasal tha pakhatheron zuang chuaka masanin be ma chuan lu hawa chu khoi tanga local nge ni azot phota lu hawa chuan in mel khetirin iron tribe khole tui lu hawa le siwa anni thosaya a thian pa thlarau kha na om pui verenga a khriata wangin a minga soitel veni athu sen khret chuan makan lo ti hleya a chan chuan khuwa chu kumkal ta khan ti chet vekani to wangani lu hawa chu in be turina in be le ngala sa khatleka atumpui pa cho thatle theani no pangte ni chunga pasal thareng sang tak chutianga ol sama ne thei chu makan ti hleya achung chang chon soi luai ani achan chin an soi thoma khret chuan lu hawa chu phur zuala in sual chu nuama ti tran don chawani chun chan chama anin be tlau nu chuan a chau tu zong te chu a that vek towa lu hawa chu chau theilo ani achak zia hu chin a mu chuan alo ngai sang hleya ma se chu ti lai chuan an rampum lal poche chu ron thleng veya lu hawa chu tuman an dan theilo an hlawa wangin an lal ko turin mi an ti galo ni poche chuan muang changin lu hawa chu pan hnaya milhawom taka an ron soi chu rol tharla no pang takani ti khret chuan hawa ti hleya ma se ngun nam pan he mu chuan makti mel takina ron menga kumma salama liojia no pang kidnap kha lu hawa chuan ni ti kha thiam nga lani liojia te khret ve wangin lu hawa po chuan makati hleya poche chuan adara khoi sakadila lu hawa chuan lo phalin adara khoi rol chuan poche hun kal to amu theya poche chuan ano pan lai atangin meichia nia chak thei hleya ma se pa chu asura pasal tha reng sang takania wangin afapa in meichia nia du chu athin remin azak thin hleya poche chu soi sa in meichia anga om to lo turin atiani poche chu trap chunga kalsonin akapatanga thi sen chuak zai hian a ron let leya tuna chun mi pa ni to lo thuron soin athil ti chuan lo kha thiam ngal veka achung theo chu thong hle ni apa chuan thinrim takin a soisa leya poche thin chuan tur to lowin aduanga anun theinan le tuma na thil tia an hau to lo nan achung te chu that ta veka ni thoveng taka nui lai chuan lioji kha ron kal thuta poche chu alo hlau thong hle bok lioji chuan nek luin akidnap zuya lu hawang che khan long chia hruain asura lal ni tlak ani em en china tumani ma se poche chu voice thi nuwa aron har chuale chuan jingya kha be thuta chumuna tang chuan atlan bo ta ni pochian lu hawa dara khoi nu chuan an thil ton chu ai nang tian khathaya an pani chuan an thil ton awanga thinrim na le beidon na khat an ni thu pochia chuan a sei ni chumi nu chuan mi zong ma a lu hawa chuan thiam lo na nei lo thua soya a thiam lo ti tu te hne vek to wangin in beina mangin an boina chu chin felani to thua sei bok athu soi chuan mi pui ho chu thong hleya pochia chuan lu hawa chu amingai na zong takani thua khila ma se 99 cost de zirtir chuan ibi ka wang chuan a thik thu soin a beizui ngalani
luha wa chu anin beina pon lama thlok chuaka pochia chuan vapan lein luha wa chu lo thin rim hleya awra chak tak hi ron chuakin a beilet ve tran ngal bok pochia chuan a poison chak tak mangin luha wa chu khoi fu theya in ti thei takin a in beidan style chu adang lam thu le a poison chuan luha wa chu a thawat tur thua soya mase mak tak main luha wa chu anung lama aron le thuta aron beina chu lo bum han ma se luha wan alaron be thei chu makati hleya a poison in na tholo chan chu ka thiam lo ani luha wan abana sa hliam sakhan achema pochia thisen kai chu lo liaka chu wangin a poison a huat lo ve phani anin be chun zom le ngala pochia chuan a chaklong mai dona a hriata wangin a poison wings chu aron phor chuaka anin be le ta ni luha wa chu han zuang kangin na taka han sa tuma mase pochia chu apo wara chak ema wangin luha wa chu ana theito pin nor lui mase pochia inven na chu ati chezo chuang lo ani pochia chuan luha wa chu in beina ton hriat engma la nei lo naupang mai ala ni thua soya chuti lai na ni chu voi tam tak lo in do to le khotam tak lo hne to ani thua soi bok pochia chuan na takin na pai leta in beina chu azo to thu soin luha wa chuan ala kham lo hle ni maselal chuan anin beina chu luha wa alolom luna ringot ani thua soya ton hre tengmala nei lo wangin luha wa chu a level puiela ni lo thua soi bok mase siwa thina wang khan luha wa chu la thin rim hleya pochia chuan a thian pa kha a tha ani lo thu sein asura te kal down thlau dang lama tuma wang khan ama na thina chu a chau chua thua soya asura te dana chuan mi chakte andin chan thin thu le a chak lo te chu an thi thin thua soya ni pochia chuan hele chena kal to wangin engwangin nge a level ang ni ve tum mai lowang luha wa chu zota athu soi lo hretu te chuan makan tin an lo phur hle boka asura te chuan lalpalina an nei mai thei wang ani pochia chuan soi chun som lein laldang pani te wa mutur le achakna te an lo wen chin nuwa asura lal ni tlaka an lo pom chuan lalani ve thei tur thua soya ti chuan soi du tu tam tak anei ve don ba ka aduangin dana siam ve thei to dona luha wa po chu ai ngai tu buai hle ni zana lo thlen chuan luha wa chu ama chawina lo thu le a thian pa thri chu lo wenin ai ngai tu buai mel hle chuti lai chuan hu ji khan lungphe na tang lo wen thameka luha wa chuan a thri thlir pa chuan engya ti zelang siwa chu zota a thian nei chun le thoron petrin tu ani wangani chuti lai chuan siwa tharau kha aron in lar le a luha wa chuan fakwa fatin amule chu hlim hle ni an pan hi chuan thudunin anin kom le a siwa chuan a thil du ber chu asura te kaldan nun rong tak thladang lamani thua soya chutiang ti thei tu chu luha wa chuan ni thua hrilani luha wa chuan asura te dan chu thladang lam thei ani lo chuan dan thara siam tur thua soya siwa chuan hlim takin luha wa chu fui phura alama atang rang thua soya ni luha wa po chu ron nui vele thei towa masya nu loka siwa chu muang changin a ral le a kong zo tur chu har sa in luha wa chu mal hle don ma se a thei ngil lo chung chuan luha wa thin lunga chuan a chen vereng tur thu siwa chuan a soya chu thu chu a thara wa bo hlen ma a thu soi nu nung berani luha wa chu thing thin a mit tu dang zo lowa aron trap chuak ta ni chuti lai chuan a hnung lama tang mei che pakhat hian aron ko thuta chunu chu hu ji khalo ni in luha wa kong chu ala thui don ema wang chuan lungai lutuk lo turin aron tia luha wa chu phuzokin a tho chuak ngala hu ji chuan kha thila ron ti chan chu luha wa chuan chung ko le thian
Fui Purtu ama mawa akhiat wangani thu sein luhawa chu lalani thenge ya be sei pui thu saya asoi do soi zo nu chuan sak tak chungin akal san le ta ni amarin na ngata nom tia khret chuan luhawa po chu phur thara in ring tok taka achem chu pa in asura lal dang te chu hmua tum ta ni sinronin thlakin tuipui kama thlang tak hi lo oma chu hmuna lungmak taka chuan hmeiche pakhat hi lo omin chunu chu siniwi ania achala mit nein malam hun khilok theina nei bok asura lal palina tur chuan anomna lamaron pan mek thuasaya chu meiche chu asura lal rachanda meiche manga eme mania rachanda chuan asura lal palina lo lan huna asura te wana anlet le don ti kha adik tak tak em mazota siniwi chuan a hriat chen pik lo thule lal thar nau pang tak chuan malam huna poimona tam tak anei tur thuasaya rachanda po chuan alo muchak to hleya van lam hoin lal tura rod lo kani chuan anlain muvat tur thuasaya siniwi chu lo nuin ani po chuan muchak to hle thuasaya ni sinronin thlakin palais pakhat alo langa mi pakhat hian an lal nu hne na van sipai then khat an man thu lo saya an lal nu chu dora in in a ho te chu signal a peya lo kha thiam ngalin van sipai te sa chu azan retan an bo sai sak don ani lal nu chuan lungoi mel takin van sipai te sa chu loweya anung zui tu meiche pakhat chuan report lo pe in rol thar pakhat sak tak pochela lagama aron chua thuasaya chu nau pang chuan chautu an ei lo thu sein lal nu ngai ven zong ani pat chuan nau pang chu an vazon chua thei thu ase ni ma se lal nu chuan enga tan vakati lo thu sein athil du cho ho te ne na van sipai te sa tuiti taka ei ho ani thu ase ni van sipai te chu zan belzel turina hilbok luha wa kharon lang vele in asura lal panina rachanda te khua chu lo lu chia chu khopuya chuan mi puyan lo tamin anvai deuh tho chuan thir cheran thiamani luha wa chu mi tamna dingin an lal omna zota ma se a zona chu tuman lo chan sak loin luha wa chuan dan dang dewa zon ngai tia khria an lala mudu thule atha tur thua se ni midang ho nui chu lo za hleya an lal chu ne thei an ring lo ani chuti lai chuan mi pakhat hian ron be thutin luha wa chu lo zuang sona thinrim taka luha wa chu enin an lal chu tur chuan engang theina nge nei azota luha wa chuan ani yang chuan a hre thiam phak velo tur thua lo seya mi pui ho chu an nui alo za le zualani chupa chuan a be chun zom le ngala luha wa po chu lo mai big loin alo be let ve tana ol sam takena lo pet fu thayani chuti lai chuan double knife hian an ron vom le thuta luha wa chuan lo bum man khamin ron vom tu chu alano pan mel hleya aral thuam man chu thiamin luha wa chu be ve ngal bok maselu hawa chuan osam takin alo hne le thaya an khua insual thiam berber an nia wangin luha wa chu chakan ti hleni luha wa chuan khongai na lan tirin anun na zu saka kalson le mai tum lai chuan an lalom na chu an hriat lo thu le tuma na omna an hriat ngai lo thu an ron soya maselu hawa chuan ama azon chu tur thu lo se ni an insual mutu ta chuan makan ti hleya no pangte khatiang taka chakha an lam hungai lo ani luha wa chu man mo takin atlan kuala mi pahni an lu khu vek hian an lo zui bok luha wa chu an zui tu nei ti kha chuakin an ma azuk zuang thla chung mi pahni te chu in then hangin an tlan chele ngalani pakhat jok chu awum zuya anu loka chuan vaman thein chunu chu hu chi kha lo niya luha wa chuan makatiin enga tinge ron zui fe zo tani hu ji chuan alala zui bak engma thil danga ti lo thuasaya pui tura ron kal thuasaya ni luha wa chuan kal san le mai tuma hu ji chuan vatlan khal le vatin rachanda chu forbidden cliff a awm thin thuasaya chu mun chu amak ema wang le a hlau om ema wangin
a ming chu lar hle thin ani luha wa chuan en fang in lom thua khila Forbidden Cliff lam chu pan ngal bok hu chi chuan thlir liamin angai tu ve hle ya masela lani theinge ya be sei puitlet ani zana lo ni towa luha wa chuan Forbidden Cliff lam chu lo pan mek ani anu loka Forbidden Cliff chu awa mu phatowa episode 3 chu top ta ni